Thlirtute ka channel ah ka lo lawm leh vek chauh a. H Ramdinpui tual thihna chungchangah Women Sub Headquarter Lunglei hruaituten mualthuam nawt an thlawh a. He tual thattu hian khawchhung mi a lo nih palh pawhin dawnsawn dan thiam turin mipuite an chah tel bawk a ni. Women Sub Headquarter Lunglei hruaituten mualthuam nawt an thlawh. August ni 17 kum 2026 thawh tan ni khan a ni a, hei an va tlawh tum hi. Women Sub Headquarter Lunglei hruaitute chuan August ni 16 kum 2026 Pathianni chawhnu khan tun hnuaia vanduaina rapthlak tak thlenna hmun Mualthuam North thlawhin an khawthlang dinhmun boruak thlamuan tur leh vanduaina tawk H Ramdinpui chhungte nen inkawm hona an nei a. Ralna hun hmang turin an feh chhuak a, Sub Headquarter hruaitute hi YMA Mualthuam North Branch hruaituten YMA Runa lo dawngsawngin inkawm hona hun neih hmasak a ni a, Pu FK Lalfakzuala, President YMA Sub Headquarter chuan an kalchhante sawiin, Pawikhawihtu man chhuahna kawngah theitawp chhuah thlan a ngaih thu leh YMA Sub Headquarter Lunglei pawh mamawh an nihna kawngah chuan theitawp an chhuah tur thu a sawi a. He an vanduaina chhana Mizo tlawmngaihna te, thenawm khawveng inhmangaihna leh inngaihsak tawnna Mualthuam North khawtlang ten an lantir hi a ropui tak zet a, YMA leh Mizo nih hlut zia a lang a ni, a ti. Pu Zothanzuala Hnamte, Vice President, YMA Sub Headquarter pawhin thu sawiin tualthattu hi an khawtlang mi a lo nih palh emaw, khaw dang a lo ni emaw, pawnzar a nih hunah pawh dawnsawn dan thiam turin a chah bawk. Pu Laltea, President, YMA Mualthuam North Branch in an hmalak dan tlangpui report a pe a, Village Council leh NGO dangte rel angin ni thum liam ta atang khan duty insiamin tleivarin khawtlang nunaute tlamuan turin an duty thin thu a sawi a. Police hmalakna a chak thei lo tih an hria. Nawr zawnga thuchhuah siam an tum rih loh thu te pawh ngaihthlak a ni. Inkawm hona neih hnu hian H Ramdinpui te in lamah ralna hun hman a ni. He thil chungchangah hian H Ramdinpui tualthihna chungchang hian mipui te an thinrim nasa tawh a. A chhan chu he tualthattu hi man chhuah vat a, a phu tawk hremna pek vat hi an duh tawh a ni. Heta yma tena an thurel leh an thil sawi ho naah hianin tualthattu chu an khawchhung mi a ni emaw pawn lam mi pawh ni se dawnsawn dan tur thiam turin a chah a ti a. Hemi chungchangah hian mipui thenkhat te ngaihdan a ni lo hle niin a lang a. A chhan chu dawnsawn dan thiam chungchangah khanin thenkhat chuan an sawi dan phei chuanin kan sawi sa phawt ang a tichuanin thuneitute lamah pek mai tur tiin an sawi bawk a ni. A thih hma zana a inbiakna leh message te pawh hmuh tur a awm tiin thenkhat chuan an sawi bawk a, khami a inbiakna vel kha thenkhatin an delete tih a sawi a awm bawk a, tak tak ni maw? Crime leh a chhui dan, mipui thinrim sosang chhuah theih dan, chumiin pawi nasa tak a thlen theih dan a zir a, zir chiangtu tawnhriat tam tak nei tawh police in fimkhur takin hma an la a, ro an rel zel a, thut hmun atanga an va muang ve, an man tawh an man tawh anih chuan pawngzar tawh rawh se. Kan la ti deuh reng mai a, tiin a sawi a. Chhui hna thawktute hian thawk rim em em a, chutiangin hmanhmawh vut a thil tih theih loh te pawh a nih rinawm a, an man chhuah mai loh danah hianin amaherawh chu thenkhatah chuanin hnuchhui hna an han thawh tak tak hi chuanin an man chhuak zung zung leh bawk sia. Tualthahna case serious ah hianin a tam zawk kan lo hriat danah hi chuanin an man chhuak har tlangpui thin a ni. Pakhatah chuan uluk tak leh fimkhur taka he case hi chhui a nih vang te pawh a ni bawk mahna an chhui danah hian a zuzi leh mai ang tih te pawh hi a lo awm a, hetiang case hi Mizoramah zuzi ta hi a lo awm fo tawh thin a. Tirhnan kum 20 chuang liam ta Vasa thihna chungchang te, kum 10 chuang liam ta Rev Chanchinmawia thihna chungchang liam ta te, khatiang te pawh kha chhui chhuah lovin a zuzi ta tih lah kan sawi sual lo maithei. Mipuite pawh hi ka lo inpuahchah rawk chu a tha khawp mai. He thil sual tihna chungchangah hian rorelna leh misual kan demna tawngkamah te hian zir tur a tam ang. Tawngkam hman te pawh fimkhur ila social media hi mi zawng zawng hmuh thei leh rilru tiphawk lek thei. Mi tina thei a ni tih hre lova rak thin hi mi fel tak tak karah kan awm palh hlauh ang e tiin a sawi a ni. Hnuchhuitute hian hmanraw tha an awm mawh niin a lang a, hmanlaia tualtha case an chhuina kawnga hmanrua an hman ang chi ni tawh lovin hmanraw thar changtlung zawk te an awm mawh niin a lang a. Ram dang leh hnam dangin a an hman ang chi hnuchhuina atana hmanraw changtlung zawk te pawh an mamawh tawh niin a lang a ni. Hmanraw changtlung leh tha tak tak te pawh nei tho tawh mah sela a aia tha zawk leh changtlung zawk te pawh an mamawh belh niin a lang a ni. Mipuite hi he tualthat thui kan hriat chhuah hunah chuanin Kan thinrim lutuk hi kan insum theiin a rinawm chiah lo a han ngaihtuah pawh hianin mipui thinrim hianin he tual that tu hi an chil hrep ang tih hi a hlawm a, chumi tih hre reng chung chuanin Awime lam pawh hian chumi an hriat chhuah hunah pawh chuanin dawnsawn dan thiam turin an lo chah ta reng bawk a ni. Hetah pakhat hian tin a rawn sawi a. Sub Headquarter yma hi Police lam hian lo va beng dai turin an tir lawk niin a ngaih thei ve tlat a ni. Khawi mi pawh ni se dawnsawn dan thiam tura lo va tih lawk vel hi thil thleng ngai lo tak a ni a. Yma hi an fel over ve deuh nge ni? Police hian an hre tawh ang a. An puanzar chuan an rik hluai an hlau ang a, la hre lo ang a langin puanzar hunah an rik hluai loh nan mipui beng daihna tur game an siam pawh a ni ve thei tho alawm tiin a rawn sawi ni. Thu dik hre ve phawt ila, a dawnsawn dan chu a lo rorum deuh a nih pawn a thattu chan tawk alawm. Tual meuh a thah duh chuan a tawrh let pawh a inhawm ve ang chu tiin a sawi a. Sawi leh ta mai mai ila, hmana kum 20 liam ta leh kum 10 liam ta a Vasa thihna leh Pu Reven chanchin mawi thihna chungchangah pawh khanin an chhungte an lungawi theih hi a rinawm lo va, khatia chhui chhuah lo va zuih rel ta mai kha an chhungte tan chuanin tawrh thiam a har ve ngawtin a rinawm a ni. Khang hun lai leh tun hun han ngaihtuah hi chuanin hmanrua pawh a inthat hlei tawh viauin a rinawm a. Khang hun ngaihtuah kha chuanin tun hunah hi chuanin an chhui chhuah vat thei tawh hi mipui tam zawk hian an rin thu te pawh an sawi bawk a ni. Heta pa pakhatin hetiang khawpa mi rova te chu dawnsawn dan tur te chu an lo thiam ve tur a ngai ang. Khawtlang ang zawngin lo duat em em rawh se. Police ho pawhin an duat chak tawh viau mai thei a ni tih an rawn sawi a. Heta pakhat ve thung chuanin Tualthat tu hi Police hian an hre tawh a va nih hmel ve. An hre tawh a nih chuan mipui hriatah puang zar tawh mai sela a tha zawk lo maw? Hetia mipui ti chiai zawnga thu ti thang kual vel lo hian tiin rawn sawi a. Zoram mipuite rilru a ti phawk lek rei tawh em mai tiin rawn sawi a. An hre tawh tura a ngai hmiah mai a pakhatin a rawn sawi dan hi chuanin amaherawhchu chu an la hre chhuak lo va. An khaw chhung mi a ni emaw, an khaw pawn mi a ni emaw tiang chauh khal a ni a. Chutiang mi a ni tih proof na an neih hunah chuan dawnsawn dan thiam turin a inchah mai zawk kha a ni a. Thenkhat lo la kawi tawk an awm bawk a. Tualthattu an hre tawh a va nih hmel ve tiang ten sawi a awm bawk a ni. Amaherawhchu hei hi a ni lo va. Heta pakhatin boruak a la sosang rih sia, Zoram pum hian kan ngaihven reng tih an hriat avangin an puangzar ngam rih lo a nih hmel. Boruak hi han dai deuh se a chiang mai ang chu maw? Tin, tualthattu an man hian tualthattu an man hian an phu tawk hremna an pe lo deuh a ni. Dam chhung pawn tang se hremna a tling lo. Nuam deuhin taksa him pialin sorkarin a chawm a ni a, an tan rei phei chuan an lal ve em em leh nghal a, sorkar hi chu a tha a ni tiin a sawi a. Kei chu an hriat tawh hi ka ring a ni, police lam hian an puang lo mai mai niin ka ring, boruak daih deuh hi an nghak a nih ka ring tlat, rin dan sawi ve mai mai tiin a rawn sawi a. Rin thu sawi rau rauah chuan tualthattu hi an hre tawh ang a, mahse an la puang loin an la man duh lo a nih ka ring a, a chhan chu mipui thinrim an hlauh avangin boruak la han inchiah dai deuh se an tiin ka ring ta ber mai tiin a sawi a. Lo man chhuakin lo puang zar ta se tute emaw chuan comment lamah ka rin dan chiah a hma pawn ka sawi tawh tiin an comment ang a, tu emaw chuan kei pawh ka ngaihdan chiah kan ti mai ang, awmzia chuan kan ngaihdan hrang hrangah hian a dik awm ka ring tawh tiin a rawn sawi a ni. An sawi danin H Ramdinpui hi tleirawl fel tak niin an sawi a. Hetia chunga tualthahna duh tur khawp chuanin he tualthattu hi engmaw thilah tak chuan a thinrim hle tih hi a hriat theih a. Heta mi pakhatin a rawn sawi dan hi en leh lawk ta ila, a thattu chu tu pawh lo ni se, pawngsual a ni si lova, a hriat hmuh loh tur hi a lo hmuhin a lo hre palh a nih a rinawm khawp mai. Lo ring ve chhin mai mai ang, Police leh thuneitu lam chuan an hriat vek tawh a rinawm. Nunna hi a hlu a, nunna hi a hlu a, a hlut lo tute hi chu dim lutuk an ngai maw ni le tih an rawn sawi a ni. Duh tawk leh ta phawt ila, he thil chungchang hi comment na lamah i lo sawi ve dawn nia.